Mauma chawngthu ka ni a hei tlabung tlangval hei vawiah lui ka kal leh a vawiin hi aw ka phone ah hian ahh November ni hnih a ni thawh ah ni lah thawh tan hei khi ni tla dawn tawh a kan haw thla tawh dawn a ni hei kawr thin deng a ni hi hi. Hei lensuh ania nghakuai kan awh hi lensuh hi kan suak thin a ni. Sangha hi an hmui a no em em a chuvang a peh duh em em a nghakuai atang hian chuvangin lensuh hian an zuk suak thin a ni nghakuai a awk kha. Umm hei kawr thin deng a ni. Chuan hei sangha chaw mai da ania nghakuai kan vit bur thin. Hei le nghatun kg hnih bawr vel a ni hi. Hei la phu zuap zuap mai hi ka man a. Hei tana te ka man bawk a chuan hetah hian hei hei ka man bawk a ni vawiin November ni hnih ni lai thawh dawn a ni hei boat a lo kal a lo khi vut vut mai boat khalh tupa pawh. Ka lo hi hakawi kam na tan chauh a ka ti a nih vang hian a lian lova saw lung a hma ka dah saw saw lehlam hmawr a ka thut a in balance tur a ka dah a ni aw ngatinge lung a hmaah khan i dah te an lo ti leh ang a hei kawr thin deng kawr thin deng tih kha maw. Hei sangha chaw nghakual kan vet bur thin a ni hei hi hei hi nghaek bak leh ngha ngiai a ni a hei nghatun a ni hi a la thaw zuap zuap mai tui ah kan chi ang tunah umm ti kha khu tal vat vat mai umm lian tha hel hel a nia khian nung thar lam sar in kan hawn thin a ni chuan lehlamah hian. Hei hi a pahnih hian kg chan ve bawr vel lian lian lo hi chu a vai hianin kg thum a tling tep ang umm hei hi tlabung tuipui a ni e kan haw thla ang hei ni tla dawn tawh a presbytery inkhawmpui a ni hei zan lam inkhawm a ngai dawn a kan haw hma ang vawiin tlai chu.